oil kha chung lama ron pam chhoem ti kha en lokang o hela hi kan lo notice don ne kan luang chuak ter me kun ole methiwa servicing channel a kalo lom le vek chewa tuntung kan video tura chuan engine oil circulation le engine head chunga a dan te engine head chunga enge engine oil amomo ve na chan ti lai ve la kha kan ron soi don ani a pawimawh tu kha chu wang chuan uluk tawin kan lo ngai thlakar don ni o tuna alema kan hmu mek hi engine head chung dan chu lo ni ta ti hian number te kan pe hming lam toy te kan da he kan soi fial lo kanga number 1 khi exhaust side rocker arm ania number 2 khi intake rocker arm ania number 3 hi camshaft bearing te zok ania number 4 khi ka ko zong hi lang chiat thelawa achu khi mi chunga khian camshaft bearing lian zok a oma ex ti hi exhaust side exhaust lampang side ti an ta in ti hi carburetor lamo intake lampang side lo ni ta ni ti chuan oil circulation oil kalkual dan engine chunga oil kalkual dan kha soi ma support taila engine kan ti nun atanga reivak lawa khan engine kan ti nun che khan khol khan cheta ni oil pump te theding han an chevek ta oil pump hang khan engine chunglama hian oil hi aron pass ho char char tur ania oil hi ron pass ho char charanga ti chuan heng number 1 2 3 4 ka ko te hi bearing engine heta bearing ho ni ta ni omzia chu engine heta hian bearing pali lo om ta ni heng bearing kan ti te engine head chunga mi ho hian atinal tu oil kha an momo ta ni oil kha an momo rang ta engine a vir ve le a khan ti chuan somi number 1 noya son somi so timing chain chuk thak na khani ta somi son khu ta engine mong thlengin a ko thlata ta son engine oil chunglama pass chho kha ti khan aluang thlave zel ta engine monglama chuan engine oil kha achunglama aron chho boka khan chuk chho char ni chu oil circulation kan ti chu lo ni mai ta chil ka soi tong khan engwang nge engine head lama hian engine oil amamo ve kher na chan kan ti chuan hei kan huang hian bearing an omani number 1 le 2 ka ko po khi rocker arm bearing ve zona ka kok ta khi bearing te mang ve ta bearing needle bearing kan tiang chi khani ta needle bearing amje chu kimi bearing a chuang hian ball amum ang kha mang velo ta tian a sei je ta kha tiang chi kha needle bearing kan ti chu lo ni ta king bearing te khi kan thianga bearing hi chu lo buk mai lo tur chuan atinal tu timam tu kha om reng angai ta eng chuang grease te ta ve chi lo ta chu wang chuan abuk mai lo na khan engine oil khan a chawm reng angai ta ni entina na tuna engine oil te chunglam an pass thei lo thu ta sila thir le thir kha ain nok cha charanga chuan thir le thir in nok kha chuan alo buk ta mo a bearing bol a bearing kha lo rala ti chuan alo buk chata chu chuan richer rina mo engine redik lo kha nasat takin ron siam thina chu chunglama engine oil a in pass lo ani ti kan hriat lowa kan check tir wat lo phei chuan ni bearing kha lo buk nasa zuala bearing te hi enge buk soi bu hek bu yang te khan om thei hi ani mo ngil te chen kha ta chuan chu wang chuan kan oil filter te kan soi kai lo long kan oil filter te kan thlak that angai em ani mo in oil filter a po duplicate mang lo sha mang u oil filter mang pon lama oil filter
kan riang oil filter thlak ngai lo ang chi te kha om ta ama ero chu chung lama hin oil filter hi om ve thoni chan chu chung lama pa so tur ka chun oil filter kha ngai chan chu bol hlo ka ding han engine thlak kha be chun bol hlo te lo in siam mo enge mo te ka he chung lama pa so na hian ko te ro te sut tlang anga ya kha nga ha in block ol sam do chu wang chun engine chung lama hian net mang ang chi oil filter ang kha om thina ni khang kha theng khat chuan kan hre lo thina chuan eng lo chung changa po hian R5V3 ti te FZ kan ti te mo MT kan ti te khanga khan helai pon lama asira engine cover sai sira oil filter khami lo kha oil filter dang man anei mo chumi oil filter thu ru ka chu a hrampa in tan video kalaron ti chuak don ni mo kan lo ngai chang reng don nia a to bera chuan engine oil tha le oil filter tha lo mangla ti chuan engine chunga bearing sang tele piston ring block clutch pad thlang point an lo tlo em mai don ni ka soitel du le ram chu engine oil man tlom lutuk kha basangam lo ram ang che o he video hi ilo hlok pui nge ge be se kalome video le pe ka kain hule vek don ya